Khaile subscriber du tak tak te ama sain chibai kan buk chewa hei amingin wildlife thla te nungcha thla te la thin kania heng mang te hian video siam kan tum thina rin ana haw tak maya kan khol ruya han post le han siam chunzom lei theilawa han ta te po kan ai thina tuna hian kan wildlife den chena thlak te den chena video an chanchin manga han siam ril rukin kein buat sai meka chuti rol chuan thil thleng chanchin danglam deuh story chiar te hi bultan ve kan ril ru dewani a tuna po hian ama hruai tan hei kan chiar ve don ani a khongai takin min lo share saka he ka thil chiar tur hi phua chop le thlrang le ram huai kan ti ang chia tu te moina an ziak ron copy mai mai le ron chiar tur kan i chia lo dewa thil thleng tak chanchin danglam ni si hi theiangin ron lor ka tum don ani to tuma po hian thil thleng ngei mai chanchin ro thap tak mai kan ngai thladon ani ama sain min subscribe tu te jong jong khongai taka like le comment min pek ba ka min share sak vek turin ka han som masa cheu ani e liver eating Johnson mishing thin aya tian soi mai American Wild West chanchina hian mishing ro room le poisak nei lo le ming thang tam tak an oma mahse he mishing tluka huai sar le rap thlak hi chu an tam lo khopang le liver eating Johnson hi John Jeremiah Garrison Johnson ti hmingpuin kumsang khat zariat somni pali January ni somni pakhat khan lo pianga Amah hi American ram daidar hmasatu mountain man anti mai thinho sapel le thangkama ramsa vun lipa hralh chhawng le thinho zinga mi ani atir taka chuan Mexican American wildlife khan naupangtein lawng sipaiah atanga mahse officer pakhat ne an intihbuai na takin kut athlaka hremna pumpelh turin tlanbo ta ani Amah hi palianpui mai fitruk le inches ni lai sang pound zani somruk kg zani somni borvel aritani thau chi omia lo fiat le fuat lir khat sek phiar tlat mai ania khati hun lai khan mingo tlem te bak America rama khan an lom lova ramngo pik tak tak ramsa lawng pui le red indian namkol sen tak tak ho tual chai na mun alania mi huai sen le lau nei lo tak mi tan lo chuan han khosak na chi ani lo mountain man ho kha khati hun laia America rama lo om masa Indian ho nen khan in ngei fashion lo mahse andam kho chuanan anin mamoton ema wangin anin chen pol na save viau mai thina nupui pasala po anin nei pol nual reng ani Johnson po hian nupui tan flat hat Indian ho namami nupui ania mahse thlasari chau an lein nei man tin crow Indian hoin an nupui rai lai le ngal chu an tha sak ta lo maya mi mal phubalak na rap thlak ber mai America ramin ala mu ngai reng lo phubalak na chu alowin tranta ani hemini tang hian crow Indian ho laka chuan indo apuanga aphil tanga ngau mai ani anupui rai lai an tha sak chu athin rim bokaniang heng crow pasal thaho atha te lovun lak sak mai chu du tok lovin an thin ai sak ta thina crow nam ho te ngai dana chuan an thin tel lo chuan mithi khua a thlamuangin an chol thei ngai don lovin an ngaya chu wanga ei sak thin po chu ani Amah hi silai ka thiam takle chemte
frei te le hriam hrei tin reng mang thiam lutuk mai oi am lo khopa chak ani boka hun rei lo ta chhungin Crow Indian nam ho ti khai le lau alo ni ta thuai mai ani Johnsona dam chhung chuan tu ma reng an him don lawani ti hria in Crow Indian lalpa chuan pasal thahuai sen bik som ni rual chu that turin atira mahse an lo cham mai nilovin tu ma damin an lon kir lo Johnsona chuan an thina lo ei sak vek mai jok ani kumenge mazat Crow Indian ho laka amimal in dawna chu a chhun zam zela mi jathum vel atha nu chuan thlasik voi khat chu awan duai ve tan lau maya anupui nampui flat Indian ho nena akal tur chu Blackfoot Indian ho in an lo lam bun ta thut maya mahse awan le siamin heng Blackfoot ho hian that mai lovin Crow Indian ho nena mantam takashal antum ta zoka ti chuan Johnson chu puan ina an phuar hlom taran mai ni John Liver Eating Johnson Jeremiah Johnson cabin in Red Lodge thil engemaw ati thuai lo chuan Crow Indian ho nena an hral huna chuan ngai sakna ra thlak tak tuara thi mai amaba kani ti hria in engtin tinemo an phuarna tang chuan atal chuaka ama veng tu chu in rin lo lain a hnek thlutopa chuta rang zatin chu Indian pa hrei pai lai chu chu sakin a ke chu amal puya tak mai a che bun sak tami mai ni an rita teng tung maya Johnson hi palian le chak zet mai ni poka ama veng tu pa hrei a chu sak le malpui bung chu mangin taltumang deuin malpui bung chu amanga Blackfoot ho laka tang chuan atlan chuak thei talak mai ani ami tha pa malpui bung chu paitamai lo chuan ramhnuaya atlan bona chuan kengve zelin mel zathum somni zetahla delgu cabin apan na konga chuan chowa ring zuita ani rorum dangdai ve tak zong ani phubalak na chu a thahnem ngai takina chhunzom le ngala kum somni don chu Crow Indian ho tan chuan mangchia ani chhunzom ta zela an that thei si lova Johnson thin e kuta chuan an thinem talutuk mang ang chuan palai tirin hremna siampui an vadil tani hot mai ni thilpek thatak takan tok tar ba ka Crow nam ho chuan an nam ho tupa pakhat a om tur thu thlengin ngen tak mewin an nge na dol zara zorin Johnson chu an wangen ta a topa chuan hremna siampui chu alo rem ti ve ta ani ti chuan kumsom ni chuang zet aral nu chuan mimal phubalak na rap thlak bermai pakhat chu alo top ta ani Johnson Jeremiah ming choi hian film munom tak siam ani a lo en ve nge tum don ya